kumsang ni som ni puilai khan Missouri khoa pathatak khotlang po ina an ngai san em Randy Stone cho silaya ka hlumani a arwang po an chung ko dora ama office bi ka achera achulai hmuni in adokana chuan an khoa an kaushan program torvel a boy puini om tak lekhabute a hian je sa in alo oma an khopum chuan Randy thina chu an tor hle a ma se tu thil ti nge ti zona chu anin zo lok ngam lo ani ome amai ro chu hunrei tak chung chana thupbo ani hnuwa thudik chu tu ma thuplen theilavin alo lang chuak le ta ani Randy Stone ale anupui Teresa te hi Kansas City Missouri a Sailan beve ni in an chung tu po Christian thatak an ni ba ka kaushana in hmang tak chung kwa changa lo Sailan beve an ni a high school azo hnuwa Randy a chuan sipai na azoma ma se kumsang kha zakwa somkwa chol san le in ava ho tum hian mi chi pakhat chaw aril ruwa aveitlat mai chu Teresa hini in an pahni hian kumsang kha zakwa somkwa Mars tha anin zuitana ti chuan reipo anin ngai zon ma in chumi kumvek October tha chuan anin nei tamaya kumkhat avi hnuwa fapa do om tak mai kala nein hemi hnu kumni hnuwa fano mirinda I an nei le a Stone chung kwa te hi chung ko hlim thei tak ni in an omna Missouri a po hian hun pa ngai tak an hmang chawa tin heta hian New Hope Baptist Kaushana loin an omna Kaushana po an tatlum hle nge an ni pu in Kaushan tan po a theitop chhawe thinin Randy a po Kaushan record vel boy pui tu bera ruat ani a hei mai ba ka ani hian insurance company lian thamwak lo a en kol boka hei wang hian a hna nen alo in rem che anen chanvo poimo tak tak cheltirin Kaushan sumkal vel chu alo boy pui ber thin heti lain anupui Teresa ipo Kaushan zai pola te telin a thei ang anga Kaushan tan in pizo takin ma alave boka hetia hlim taka Stone chung kwa tin rong an bola hian pastor thatak mai David Lafa chu an Kaushanin an roi tharta a ani hi kumsom thum pariat chawni in rongbol na in pizo tak ani nge Stone chung kwa Kaushan tana tangkai mek tinen po in zom na thatak nein anupui kiminen hian fa dom tak tak pathum an nei boka ti chuan kumsom pali lai ani nei hnuwa po Teresa ichu no thatak lani rengin in lama atul a tho ba ka amman le arem cha changa piangin apasal chu office lama awa pui boka an chung ko izon na ber chu an no pa chuan in lungrwal taka khaidingin apasal Randy ala chu an khwa chuan larin mitin in an shia a an chung kwa chu kho chung mi te chuan an ngai sang hle ani kumsang ni pali alo her chwaka Teresa I chuan an chung kwa chu an punbel tur thu apuang ta hlal mai an fa ti pahni chu an puitling ti to nen mi chuan mak an ti dewa tin he thil thleng amak le swal na chu amma kumai khan Randy hian in siam adu awangin alo in siam to kha ani a hei wang hian anu puitan naw han pai le chu thil theilo bur tur ani ome ma se apai miau si rin hel na te chu omdeu ma se Randy a chuan anu pui chu ring topin afani tura angai ve mi a nima sila Teresa hian wandwai thlak takin anaw pai chu achia ta hlau mai he thil thleng hian Teresa chu ril rolama angong na sa hle a chu a har satna awang chuan in hnim na le in thlamwana torin Kaushan lampo abel na sale zwala chu mei ba ka an pastor David Lafa hne na tang chuan thlamwan na zong na sa zwalin ani nen hian counseling te an nei hiala hei wang hian in mutafovin anua phei chuan kar khata voithumte anin muhial thin hetila hian Teresa chuan apasal Randy chu biak laudan to ringot zong thongin apasal po chuan annu har satna chu asia thiam pui maya ma se ani po chuan chan puina mamo ania in sha in an pastor ne chuan jingtin anin musi a aril ruha na te chu an pastor chu shilmol molin Shingnun chungchang le anrina chungchang thlengin an ti dun tafawa hei mai ba ka Randy hian an pastor hi angai sang shim bok nen ale khabuzia pakhata po pastor David achu anuna mi poimo le
ama chanpui tu lian tak thuron alak na le a thian hnai tak ni in a soi hiala ma se kum alo ve zela kum sang ni som alo ni chuan rendia le an pastor te chu anin ngei tatlat lo mai kan soi tak ang khan rendia chu an ko shan sum chungchang en kol tu ani awangin sumlut le chuak chu akut ani bera chumkhat an ko shan sum audit felna an nei chumin an ko shanin chanpuina an don poisa chu akim lo thinti a hmu chuak tatlat mai chuta poisa vel ti che tu chu an pastor David akha alo ni tlat peka ti chuan kumsang ni som march ni som pasaria rendia chuan an pastor hnena email va thonin chutianga kaushan sum a khoivel dan chu zona avaneya ma se pastor chuan lo phain chutiang engma om lo thu alo shel thung ama iro chu rendia chuan hrichianga a in ngai awangin chutiang anga om chhun zom chu thati lovin kaushana ani na chu aban san ta mi a heta hian thilchiang fakin soilo ma se an chung kwa po an kaushana tanga hruai chwa atum thu te a soi thoi nge nge ti chuan he thil thlena tanga kar ni nu march ni somthum pakhat alo ni chuan Teresa ichu an pa te insurance officer vakalin hetia avakala avathlen chuan apasal chu office chhuata thisen kai hnuanga lole turang chu awa hmuta hlol maya Teresa ichuan police te kholwatin an hnena chuan atira apasal binga tanga thisen achwa thua soya ma se ama nge chuan apasal omdan vel enin achera tanga che swala tlana palta angin asoile thung ama iro chu police lam an lo thlen chuan rendia chungchanga ngaidan dang om theilo tora ronching fel ngalin rendia chu ka hlum ani thole amhuna ahliam torlawa aboral ngal tho chu police ten an ron ti chan chu ani tlat mai investigator lam chuan rendia omdana chuan hanbe le tumna po a omlem lo nia ringin a poisa adokana om angla chu ruk bo ani lo boka heng thilti awang hian investigator lam chuan ruk tumna wang ni lovin tu emo in tha an tumreng wanga ka hlum ani tho chu an pomta ani hengba ka hian akanan silai mukha chu man ani ti amukar tut arum chunga an hmu atangle alhiam atangin alanga chuba ka hnaiti atanga ka ningein an sheboka an han chuizel ta ka phe chuan an ka na pistol hi ama rendia ta nge aloni ti te an che chuak le zela hetila hian a pistol hi ama chawina a hon theina sefa ada that ani boxi awangin rendi stone hi mani in that aloni zo ka ngem ti chu an ngei to na ti boy tu ani a hei mai ba ka investigator te chuan rendi ati officer Teresa omna thin do kan bula nombom atang chuan lekha thon po somto mu chuak le in chu lekha chu an han rem khom chuan love letter ni om tak aloni a lekha thon tira chuan Teresa minga thon ani ti sha thein Teresa birthday ya a thon ni om tak ani nge nge chu lekha chuan Teresa ichu aziak tu hian ani tur anga akal ve khuna a birthday chu hlim taka an mandun theitur tho ziakin akuta engkim ala omlo wang chu ani tho an ziak boka ma se chu lekha chu tu ma minga sign ani lo thung chutir wal chuan aziak tu hian Teresa ichu a shenge ani ti chu police lam ril ru alo lang zui boka amai ro chu heta hian wane thlak takin hunrei lo te ya Teresa inena lekha thon tu chu rendia ani lo ti an chuak zuya hei hi Teresa ile khathon tu ko ziak le rendia ko ziaka dokan omchu ain an lo em wang aloni ma se chu le khathon chu tu ziange ni ta ang chu mai ba ka chu le khathon le rendia thi na hian inzomna aneyangem zona tam tak aum thei ome police lam chuan rendia thi na chungchang chu an hanjir chiang ta zungzunga rendia thatu chu ama nena inshenai vai tak ani po police ta hian an ring tlata achan chu rendia thi na hi miswal tu emo in adole remchang ang athat angkha ningot lavin tumreng wangle ruam man na omsa vek manga kalpui an enjing hlea te chuan police lam chuan rendia mel shat nai vai tu emo berti ani anjina wangin rendia voina in khomvela chuan recorder ne na in thom thlapin arukin engemu in biak na le
thil soi vela rendia chungchang chu an chang ran maya hei hian an hu chuina apui thei be se na sang tak an nei wanga mala an nge nge rendia an vuina hun chu mangin chuta an pastor David Lava tu soidan kong mang chuan rendia vuina a local khom de chu ati shil hai hle mai an khwale an ko shantana mi poimo tak tan hian hun rei lo tak mangin athu soidan phunga po rendia chanchin lam ni lovin engwanga thinge enge athi chanti te nga tinge tun anghuna kher hetianga athi tak hun rei tak dam tura kan lo be se ania ti te chu asoi tambir ania heti lain rendia thina hian Missouri khotlang chu anghong na sa in mitin chuan an ui em vek maya heti mekla hian police lampo in an thei to pin nu chui lam an king ko boka ama she tu hnai vai te chu interview nei pui vek chu an hmalak na atil vi awangin rendia no pui Teresa I an han kom chuan police lam chuan thilmak tak an hmu chuak le tlat mai Teresa I chu pasal sun hlim angrenga omlovin alan dan chuan police ril ro ati ha phian zoka ma se mel manglan da ringot te hi chuan ril ro chung ril alan chwa pui ber thin lo awangin police lampo in apasal asuna wanga a om ngai na shelo ani an jing lia ma se hei mai hi police lamin Teresa I an interview na atanga an mo chwa chu ani lo Teresa I chuan apasal ruang a hmu nia thil thin dan vel chu chipchiar takin ala soi thei veka chu po bahla le ril runat na nei lo ang mai in ani le ngala hetia zona anin zo zel hnuah hian police lam chuan Teresa I le khathon don an hmu chwa chu an soita a chuta chuan ani chuan ama du tu le aruka longai zong tu anei tho police chu ashila ma se chumi chu ashat lo thote lekha po chu akar kong khara loda ani thole chu lekha pakhat bak chu adon chuan lo tho asoya hengba ka hian Teresa I chuan apasal ne na anin kara zep anei lo tho police chu ashil bok ani chumi hnuwa police lam chuan Teresa I chu apasal ne na anin kar a that le that lo an zot lia ani chuan athi hma lo khan apasal nen anin kar chu porna wanga a that lo tho soin chu mai lo chu anin kar po a that thole kumsom hni zet ani nei chunga an hlimdun rem thote asoi boka chutia anin komna atang chuan police lam chuan Teresa in apasal chu a tha na chan tur an soi theitalawa chu mai baka rin hlel na lian tak nei ma se police te chuan an man ngot thei si lo ma se rin hlel na mai ni lo a aya thil rap thak an hmu chuak don reng mai rendia thian de zinga pakhat Robert Davis chu police lamin thu an zo fian na a ani chuan rendia thi zana Teresa I a ina aron len tho soin heta hian apasal insurance chu engtia boipui tur nge ti aron ron aloni chu thu a hriat vele chuan mak ati hle maya apasal thi atangin darkar somni pali em po aral ma in engma boina nei lo ni om takin apasal insurance chungchang chu a boipui ngal ani a thilmak tak ani ome amai ro chu rendia chuan athi ma hian thil arwa man thale a ama insurance lam khoitu ani bok nen atan po hian insurance policy pahni alo siama poisa lak chwa theipo dollar noi riat lai ani nge nge hetiang poisa tam tham tak awang te po hian in tha du na te a thleng thei ti police lam chuan an chiang hle boka ma se rendi insurance pahnia hian engemo achunga lo thleng ta se poisa la thei tur chu anupui Teresa I atangin afati pahnia alo thlak daya he thil hi anupui pu in asiat pui lo aloni tin hetia police lamin rendia thina chungchang an chui pa hian thil mak tak tak tong zel bokin rendia te loina ko shan chung po chu alo fel lo phian ti te po police lam chuan an chui chuak thar lia he ko shan chung a hian thil mak sak tak tak alo inrol reng mai an pastor David Lafale Teresa I pasal nei lai te chu in ngai zong ni soi om tlatin hei hi ko shan chunga mi te puin an shevek ni om tak ani rendia thi ni khan pastor David hi rendia te office khan police te thlen nu de uloka alo thleng ve maya a hmel shat mai po ni lo kum tam tak chunga a thian chuan thi na rap thlak tak ato awanga lo thleng wat tur po ani renga police lam chuan pastor David a chu
thu engemaw soipui an duh thaw hrilin ani pu in rem alo ti ve mai boka ti chuan police station lama chuan an in bita a ma se zo na tlema kherle me nei deuh te chu pastor chuan a chang thadu ta ho lo maya an hnu loka phei chuan a attorney a hmu du thu soin police ne na an interview chu ati top ta mi a heta hian police chuan an du angin pastor chu an kom lo hle nge amai ro chu a computer chu dan anga an han check sak chuan Teresa inen chuan an lo in zui nge ani ti an hret tlat mai message te thalak te chu omnuk hlomin pastor David a chuan Teresa inena nun bulchan le adu thote alo thon thin ani oma heiba ka hian anin kar chu alo ngit phian to ani ti hria thei turin thu anin thon na sa ema an pani hian in nei ngei po an tumani ti in hwalna zongbon an leya te ani nei na turvel an ro manati po chu mu thein alo omveka ma se Teresa e chuan engkim chu a fanu pasal nei na atana arwa mana angin asoi vek thung hemi te pani hi an lo indu man viau ani nge yang David a chuan Teresa in hena chuan Bible lal Davida an Uria no pui aneya Uria athi pha chungpo a annuwa lal Davida pathianin mal asom na angti khan thu alo thon vela Teresa ipo chuan pathianin rem ati chuan a thlentir mai tur thoin alo reply ve bok ani te chuan police lam chuan Teresa chu avoi ni nan interview an nei puile ta a heta hian police lam chuan pastor David anena anin kar thu an hria to thule anin biak na le thil thleng an hriat ang te chuan an han chho chalta a kum somvel chunglai ani bok nen hun po an hmang na sa hle maya an khomi te ngei po in an pastor le minu in kar chu an shedeu vek aloni ma se han soi chuak mai ngam an om lo thung ti chuan police and pastor David le Teresa ite phone an han check le chuan an phone man lai ni lo a shan pa an pahnia an nei chu an hmu chho boka hemi mang hian midang te hriat lavin an lo in bereng thin aloni message le phone call lam te chu chhuile ni in heta hian pastor David le Teresa ite chuan in nei an lo tum ro hle ti po a hriat the nge a hei mai ba ka Randy Boral tu khan investigator te chuan pastor David ate phone atangin Randy office lat lo taka mi biak ani ti an chui chuaka heti la hian Teresa e chuan pastor David an hne atanga message lo dong bokin a pasal office a mania kalmi alo turin aron shila ma se pastor thu soi chu ngai pui mo lavin a pasal te office a chuan avakal luya chuta chuan a pasal ruang chu avamhuta kha aloni te chuan heng thil zongsong abikin David le Teresa te inkara phone call chungchang chu police lamin an hria tho Teresa chu an han shila ani ero chuan atir lama chan ngaina a shewak launa in an pastor chu counseling atan chawa apan thu asoya ma se counseling amamo bik ema wang chuan an pastor no pui kimi chuan aning ta deuh hleka hetia ani na wang hian David anena phone shan nei ta angin ain soitlat thung amai ro chu thil tam tak mu chwa ani awangin Teresa ipo phili vetranin police ten an do fe nuwa an pastor nena anin kara engemo a om tho apuang tange a ma se police lamin an pahni chuan intiam rolin rendia chu an that ani tia ngaidan an han siam chuan Teresa i chuan an pastor chuan engma in hnam hnoina anei lo ti in atang ve tlat maya chu mai ba ka amma a nawa pai po kha pastor David anena anin karami ani ti apom boka heta ain soile zeldan chuan David anen anin kar chu hunrei takatang khan ti top adu reng thu asoya chu David a hlau em wang ni in asoi bok hengba ka hian rendia ruang chunga po khan thu soilo se adu hle thu achung te na po asoya ma se David a chu a hlau em awangin asoi tir ta tho aloni te chuan police lam chuan rendia thi nia 911 Teresa in a call chungchang po kha chui chiang le in Teresa I khan pastor David an ashtil lok chung khan a pasal office a khan akal lui kha ani a heta police lamin phone call vel an chuina hian Teresa hian police lam a khol ma hian midang abima sa ti chu hria chwa ani le a heta hian Teresa I chuan anuwa kholin police hnena a pasal chunga thil thleng shelo nia in soi kha anu hnena ero
apasal chu ka hlum ani thu awashil le thungsia police lam chuan Teresa chu engwanga chutianga tingi ani ti te an han zo chuan Teresa chuan thil thlendan chu asoita vekta ani khatia rendia thi nu san khan Pastor David chu Teresa iti na vakalin rendia thi nia thil thlendan zong zong chu ashil vek aloni a Pastor David chuan rendia ti office chu silainian panin alua tak aka tak tho Teresa chu awashila hengte hian Pastor David an thiam lo achan tak zia chu alan tir hle a ma se tol thatu ani ti police lamin chian ngei an du sia wangin Teresa chu Pastor David chu an call tira heta hian anin biak na zong zong an lo record veka ma se phone call a chuan Pastor David chuan engma asoi thadu tlat lo mai ama iro chu soilo po ni se fin fiana dang alo lang zo zu thung rendia thini khan food car pakhat chu rendia ti office vela akal kwal lai mi in an murek maya hei hi Pastor David fapata ni in ama kar akhal theilo awangin afapakar hi akhal thin ti po mitin hriat ani boka hei ba ka hian Teresa in rendia office apandona message adon tenen police lam chuan Pastor David chu man theina an nei ta a ti chuan David la fa in dap phalna po police lam chuan hungal fatin a in chu an dap ta ngala chumi nuwa biak in po an dap veka ma se athil hlu tile achung kwa tinen South Carolina lama an lo pem mandai mai Jackson County judge in thiam lo achan tir wangin police lam chuan South Carolina a November tha kumsang ni som khan David la fa chu an man ta hlawa heta hian tol thale man ro man swal thu boya wangin an man ta ani an man nu reilote a hian David chuan anupui kimi chu phone call in awabia a apasal David le Teresa ite inkar chu mitinin an shia da wangin anupui po chuan makati vaklo ma se apasal chuan tuala that nge yem ti chu shia ta duwa amai ro chu chutia thudik tak shia du taka azolai po chuan David chuan anin biak na chu record ani ti shain engma ala soidu lo fo mai hei mai hi ala ni lo David le Teresa ite ruam mana chu rendia thina hian ala top lo Teresa e pastor dang te na ain puana po David ne nun bulchan tora an ruam mana chuan kimi po chu athi ve angai thote puangin kimi chu tha an lo tum ve reng boka ma se rendia thi nu a hian David chuan anupui chu angong ro ti tlia saktumin chu accident na ni om taka lantir torin Teresa inena hian alo intiama chutianga anti chuan anma ani ti boy theitu anom to lawanga rendi insurance chu unlock nuwa an pahnia non bolchan thatle chu an thel tumber alo ni reng mai ti chuan kumsang ni som pakhat November tha alo ni chuan fin fiana tam tak a oma wangin Pastor David la fa chuan athil solte chu puang tange nge in jasne na chuan a shemna ti nem torin angen boka Teresa ipo chuan a thiam lo na le rendia thina a ai nam hnoi tho ain pawng vele ta bokta ani heti lai hian rendia chungte chuan an tuar thiam lo nge mai abikin anu clear chuan atwar thiam no zwala Teresa imi zia chu atira an molai ne na alawin an tak lo ziate chutiang taka apasal chu adu tak lawa chuan in chente po rot mai se ti chu asoi tambir ni in chu afapa achan lo phana ani don si a hengba ka hian Teresa i chuan apasalin asilai ada na te chu David chu ashil vek aloni ti chuan hun engemaw chen an thu boy chu akal zel nuwa Teresa ile David chu thiam lo chantir ve ve an ni a Teresa ibi ka hian tol thattu chanpui tu ani awangin shimna hi atwar don ta a afati pahni Michael le Mirinda ite chuan anu tan chuan ngai damna te handil ma se ama thu soinge awangle athil swalti awangin kumria chong tan ina tang turin achung thu rel sak ani a David la fa ve thung chu dam chunga tang tura shimni in jela changa bela achwa thei hun tur nai berpo kumsang ni somthum paruka dai ani nge te chuan anupui kimi chuan thenin pasal dang anei ta a Teresa ile apasal inkar tho chuan ati boy chunzom lo thote asoi boka tin Teresa ipo in atan chungte hlen to in tuna hian Kansas lama kopui dang nein akhosamek boka
chuti lain a pasal hlui ni ta Randy Stone ero chu sipai thatak chungko pathatak le Missouri a an ko shantana mi tangkai tak angin mitinin an threng to don ani